Kevin De Bruyne hian ti hian soin kum som palimi lek kalani lai khan kanu le pa te kal sanin Jengka Football Club Training Center panin kakala khata kum kaman masak bera khan mi che sang bula omin mi sang bula kamuthina kum ni kaman na chuan ka chung te khan min en kol thei tur min ompui tu tur chung kwa muin an hne na chuan ka chengta a ma se thil kha ruam man angin akal lo thung ke kha mani thata thave mai kani a ka zak zum le a ma se min ompui tu te laka ka be se ang vekin thil akal lova chuti chung chuan engkim kha a tha ka ngai luya ka thatna tura ka pom mia ani ti chuan kum top lam ani mel chuan thil kha akal tluang ta hle ni in ka hria a ka be se ang te po ka tong chhota a nuam po ka ti zual hle ma se ka omna chung kwa te kha eng thil nge ka ma huna ka ton don shelovin kanu le pa te tak muturin kan khwa ka ho san ve le a chumi tum ina ka ho le tum chuan kanu le pa te kha an lo lungai hle a an tap ti po ka hria ke chuan enge thil diklo a omem ni ti in kanu le pa te chuka zota an ni chuan a chan min hril ta in football zir pa a ka omna chung kwa min en kol tu te khan min ompui an du to lo thu kanu le pa te kha an lo hrila ke chuan enga ti mo engwangin ti in ka zot zui zata an ni chuan nangma wangin ti in min chang kala tha thiam chuang lo ma se kanu le pa te chuan soi fia in imizia awangin an du lo che ani ber imizia adam lutuka izak zum boxi nau pang dang tenen inin po hlei thei lo kha a tha an ti lova en kol che harsa an ti ani ti in kum som panga som paruk chhove lek hriata tan chuan chu thu chu arum hle a du om lo tak ani KDB hian soizomin khani khan beidon katum chuang lo bang pet perin bol petin mani in ka training zui ngata mani le mani in fuin engkim a thale vek don ti ril ru chu keima hian ka in fuinan ka mangmol molani ti chuan thlatampo aliam man lo football club ka in zirmek na chuan level sangzo ka min hlang ka in nipui hnuwa an hne na ka le meu chuan B team ma min hlang kai ta a kanu le pa te hne na thlan hi chungin first team ma ka omang ti in ka hril boka chumia wang chuan na satakin makti tur hial khopin ka training ngor ta boka keima hian meipui a lua ani bera ka hlotlin chang na kha engthil ma in avodai zolo ti chuan tum khat chu zirtop zana kanin khela ben sa minda ma se second na fa kalut ve ta hlau maya gol nga lai ka khung zui kha zan kha bung thar min kai pui tu ni in sang zo ka min da tu anita a first team ma min hlang kai zui ta ani ati beidon na om ngoya ngaya po beidong lo tura mani in fui sau zok lo tlin chang na tak neya chumi thlentir tura ti tak zeta beidon na lamkong hoi du lo Kevin De Bruyne hi voina chuan tu nge ani